hei voni hi nisom le pathum February ania tunai hian oi tunai hianin lo wana lama kan kalmek ani thian teuh khi mi chaka khian an oma chuti rual chuan ke YouTube channel milo thi sak tu zong zong te in zawai chunga lom thu ka suya ti chuan voni chu lo wana lampanga thian te ho lawa ka kal don ania ka channel hi min lo like saka milo share saka milo subscribe sak zel tur khanin milo entu zong zong te kha kan ngel ngal bok chu ni chuan hei tuna hian ka kalme ka helai hi hei hi ma eng hor to mai kimi khi tuna kan va na tur chu ania amun ma hi anwam khop maya ma se ama wa hi hei alian hloma tiang thi nia ti chuan hel man ka phei zela thian te chaklama khian an kala thian te ka po don ani tuna hian hei ka chhome ka hei hi wa to na chu ni ti chuanin he lampanga hian kan chho don ani thian te ho ka po anga helai hi ram chang ti taka leilung te hi thakhop maya amau po hi tha the tho khop mai he ti chuan oi ti chuan he amau hi soyang khan he tiang u thi nia tha khop mai chuan voni hi tho chan ni som le pathum sang ni le som ni pathum ania ti chuan seita kang khan ka channel po in ma son zela tuna hian zanga le som ni le panga borgal ka nei ba to ni min ngai tu saka kalom khop maya ti chuan hemi ka video te hi hei thingtlang hanum ta ka chuan lo nei lo chu tin ti hian lo kan han ba thina hi khimi ma khi eng huar to mai ni tuna hian he thian te ania ani poni tin hian lo lampanga hian angkal reng mai zel ani ti hian ani tin hian na kan thoka ti hian lo kan va thina ti chuan heng te hi comment lampanga po khana soi theya comment lampanga te po khanin lo soinga anuam khop mai he awa hi har salo anuam khop mai ti hian angkal reng zel mai ni ti chuan soyang khan min lo like saka min lo share sak zel tu hang ngen hal bok chewa min lo subscribe zelula subscribe bar po soyang khanin tuna hian zanga le ti chuang ka nei tua inzar leu ni ti kha kan soi tua hemi ka channel hi nangmani te lo khan chuan a hlotin na om theilawa chu wang chuan nangmani zara zanga chuang ka nei te hi kalom khop mai vonia ka video lo da po hi khongai taka min lo he sak zel tur khan kang nge hal bok chawni ti chuan topna berata na chuan kha kar ni live vela kha video kalo siam man lawa pui ka ti tak zeta comment na lama po khan video ilo da har ve ti te kha ka tong nol maya ka buai ve ema in mi hria thiam na ka ngen chewa ti chuan tungkar chhovela chuan lo da zel kha ka tu manga mi lo the sak zel do ni ti kha atopna bera chuan kan sei khala ni ti chuan hei tuna hian
kan tawp dawn tuanga khawng ai ta mi lo thiat sak vek tur khan kan ngen le hmal bawk chu ni chu lawm e